chak tiang ramdai pasal tha sang than khu ma bung thum na chuta asir atang chuan othian khar khar ri an ria an en thapa an kho pasal tha za sang chu alo ding reng maya asilai chu da thla in a chempui chu a phora chang el tuai ban puam tiat vel chu chhok mokin ral chemchen vel chuan atan chuma riliana chu a pe a adang chu sat le in sel thuama a pele a khaile khom machem manga in be in zir hi ka mu thin chewa tuna chang el in sam chiam boka hei hi ria ula ka du ani khom machem manga in ti na thlawa in nen bei ang khan ralin an bei don lo chewa tin ral ho hi tuna chang el in sama an loading ngoi reng ang kha an ni don lo ani khaile in ken lai kha thing ani lowa chang el ani awangin na tak taka in vua in sat ma ula poi athen thei lowa in chang el kung ken lai kha in ral chema ngai ula le tuna chuan thian in ni lowa melma in ni in theina zong zong in dimna tel hau lovin thapui cho in mal bei don ani a han ti a ti chuan rilian le sel thua ma chu azol fai zawla ya chuan in mal bei tur chuan anin ma chon taran maya ti chuan le in mal bei tur chuan anin din chil taran maya in ve themin an han in vei pop pop maya an mu no min thir an man hla hle mai in dimna telmi alawa in bei an ni boka an chemsa in dan sakna te chuan an chang el chu atliak mok to maya ti chuan chang el dang pakhat ve la la in suak nu na le sang than khu me de chu an han in din chil ve taran mei boka chuta le an tan phat chu le an phak tok chuan an lo in zir ve na sa to thin boka an thiam dun ngang mai hun engemaw chen anin bei hnu chuan sang than khu ma chu anor tu zo ka chuan atang ta a sang than ku ma chet dan chuan pasal tha za sang amit chu atlung hle mai ti chuan an chang el pum ken atlia ke nuai to hnu chuan an du tok ta a ha dama an chol hnu chuan pasal tha za sang le sang than khu ma chu anin ma chon ve le taran maya pasal tha za sang hian sang than khu ma kher a thlan na chan chu in sual athiamin atuan arang ema hei wang hian an khodai ngul ani thei nge aring tlat ani chu wang chuan an ma ni ringot ti tir lo chuan ama nge chuan atak nge ya zirtir chu adu ani ti chuan in bei chu an tran ta a an thiam dun ngang mai anin bum ton zaka chuta sang than khu ma chuan pasal tha za sang hong zona chuan a han vei chho pop maya chu pasal tha za sang a chuan kun hniam zo pa chuan sang than khu ma chu hnai chil thutin sang than khu ma dula tak chuan han kalpel thuak pa chuan achang el chuan a hrut phei por maya sang than khu ma chuan mak atingang mai chuta an han in vele thema in beile ngalin sang than khu ma chuan aban availaya azak nuaya pasal tha za sanga alo lu phei zok dan kha achin chia renga chuta pasal tha za sanga chuan fim khurna chang a shereng emo chu ti in ama ang chia chuan pasal tha za sanga chuan a han ti le a sang than khu ma chuan azak kawa avai pop chu ama a pasal tha kun hniam a mu rual chuan sir lama vir zokin achang el chu hnuai lama rang tak hian avei let pop maya pasal tha za sang chu azak hnuaya lut le ngat sela avathunge yang le ma se pasal tha za sang chu lut phei lo chuan thu hniam ringotin adul zona alo vai phei hi alo ni a an in nor le tana riliana chuan en nom ati in an hin hne tok hle chuan a ria a
a om hmuna chuan a lo tang na sa hle nge ani thapui chua in bei an ni boka an voi khat kut thlak po chu an lu vela in voi fu chu ni se in vuak thluk hlau theina tur khopana chu ani reng ani ti chuan an chang el luang ken chu a pherin a ke tliak tarum maya an du tok ta a pasal tha za sanga chuan naw te u aruk tak hian ka chuang cheuin in chet dan engkim hi ka hmu mai lova nang ni hi sa le ral ma a kan kho in nga na le kan kho him na turin ni a kan kho dai ngul tur te in ni e a han ti chuara ti chuan chonu hera chuan lui chu an thliar kanga sanga la chu an lo tam phian rewa tlai lama chuan pasal tha za sanga ho chuan kholam pan chuan anin chom ho ta thliaya khomi pui te po in an bu thar te chu in an thlen kim to a kar lova chuan ram tuk kha an chuang kai le tareng mai lova tin an liam ni tin le to a ni khat chu pulian khuma lova chu a ho ta tlat lo maya an chung khat leina te chuan aruk deuh chuan an zuk ngai vena achin hriat tu reng a om tak lawa chuan an lal hne na chuan an thlen ta roi maya an dal pa chuan tlang au pa tirin tlang au pa chuan tlangwal zong te tuna hian lalmuala kalkhom vek turani e ti in a au talau lawa chuta pasal tha za sanga chuan lalpa hei pulian khuma hi tun thlenga achin hriat ani si lo chuan sapui kut atuar po ani theia tin rin lo lama ral kut po alo tuar ve thei reng boka chu wangin mi pul noi puli khen ma hian lo zuk kal ma sa ila a hnu ma le engemaw po kan chim huk ma hian chian tha ka ti ani a han ti chuan lalpa chuan nangma chawa liam thlak chu a fu lawange mi som vel hruayang che a han ti a pasal tha za sanga chuan lalpa ka thlang fel to e ti in sang than khuma riliana suak nu na le sel thua ma de chu a hruaya pulian khuma te lo lama chuan an liam thlata a alo an thlen chuan pulian khuma lova tuikhur konga chuan an chuk tha a tuikhur an thlen chuan mihring hnu chu a om tanuk mai le chuta pasal tha za sanga chuan e khai o a han ti sapa luite mong lam zo chuan niak chu a chuk tha a hnu chu man mo tak chuan an chui thata nga la luidung chu thui ve khat an zo thlak hnu chuan an hnu chu khomuala akaya an le ngara chuta pasal tha za sanga chuan naw te u kan mei cher hi kan ren anga ye ti in mei cher chu a han ti hlum tira mei cher pakhat in tromin an kal ta zela an mei cher ken sa po chu an chi zo to a khowar lam a hnai to o me a ti chuan tharal lam chu ngoka ra chuan a eng siara pasal tha za sanga chuan pulian khuma hi ralin an man ni berin ka hria a ral ti lo chu han pu tur reng omin ka hrelo chu wangin mei cher kan nei to lova an hnu chui zel turin kan in chui hlei thei to don lova kan nei ber lai atang hian ramri lui hi pan thla ila lui dunga lui an kan na kan zong don nia ti in tha eng po ruai nuaya chuan si pui pasal tha te chu ramri lui lampan chuan anin zui thale ta thama khofing cha don chuan ramri lui chu an thlenga lui mo lampan chuan an kal zela rai vak lo hnuwa chuan khuwa po chu alo var felta lui dung chu an zo thla zela ral havin lui an kaina omang chu an zong thla zela chuta lui dung toite an zo thlak le hnu chuan an thlang loka chuan tong thom an theta phim khur takin an ve hnai ta thama chuta an lang theita poi pasal tha chi pa samzial mi som ve chu lui kama chuan an lo oma
chuti chuan vau lama chuan lutin an thei ang chuan tran hmun siam remin pawi pasal tha ho chu an hual ta a chuta pasal tha za hranga chuan cheto su hual be vek in ni to e a han ti rum al maya pawi pasal tha te chu an lo hoi thapa pasal tha za hranga vek chuan khoya nge in mi man kha a han ti a pawi pasal tha pakhat chuan nang ni midoi zep mi in ding lo lai chau hual ngam khan ani kha a omna chin in hriat atul kher lave a han ti a pasal tha za hranga chuan pawi pasal tha sahmi ma thi sen kai hnuang a hmu chuan pulian khu ma chu adam to lawani ti chu arin hriat thei ruaya pawi pasal tha chuan nang ni lu sei ui chaw ho zinga khan mipa le mipa angin chem sen nen mi ma chon ngam in om na nge a han ti chu pasal tha za hranga thin a khei ta sak mai le chuta room taka mel chungin I du a hnu le ama ero chu hual be vek in ni to a inaw te zinga hian fin rol chua chet lak tum in om ani chuan in va in helai hmuna hian in thingal vekang a han ti a pawi pasal tha chuan ole ka chak zok ani chuan him takin kan chua kang ti min tiam ro a han ti a pasal tha za hranga chuan isamim kan khomi lu in amoi lai khan dam taka chua ila in bei sayamo chu kan lal thu ani e a han ti chang ta faka chuta pawi pasal tha chu aral chem nen chuan in pei ti hriat tak hian malama alo pen chuaka chuta sang than khu ma chuan amozuk fei chu rilian a hnena pe vatin chet lak an tum ani chuan kho pupang che ti in a chempui nen chuan alo chuak nga la pasal tha za hranga chu rondin khalin pasang hei hi chu keiman le alo ti sapa pawi pasal tha chu anui aza ni turani nui hokin nopang kasual pui ngai lo alo ti thuaya chuta pasal tha za hranga chuan itan chuan ani hi atok viawe a han ti zui supa ti chuan pasal tha te pahnih chu lui kama chuan anin ve ta them mai le chuta lui hnar lama tang chuan valu pa thang bila chuan e khai khatiang in bei ro puite kan tel lawa lo tran in tum mai le alo ti supa chu mi hnu chuan si pui wal rual te chu an lo lang ta sup maya pawi pasal tha ero in zam hmel apulo anaw te ho ero chu an meng phar na samaya chuta pasal tha za hranga chuan an tlangwal te hnena chuan tu ma in hriam lek su khai he an pasal tha ti lo hi chu dam taka kan lal hnen then ka du e a han ti supa chuta pawi pasal tha chuan in ring ro le tlangwal ti in alo bo phei nga la sang than khu ma ngong zona chuan pawi pasal tha chem chu aron ving chho fua mai sang than khu ma chu rang taka lo thu hniamin asam leng siau chu pawi pasal tha chem hriam tak chuan a chok then thot maya chu mi rual deuh thaw chuan pawi pasal tha dul zona chuan sang than khu ma chuan a chem chu a han vei phei phewe zok mai boka pawi pasal tha po chuan adul chu ib zokin a fu teuh ther hle mai chuta pawi pasal tha chu vir zokin sang than khu ma ban bul chu a thip ngal zoka abana tang chuan thisen tharlam tak chu alo chuak sen ngiaya pawi pasal tha chuan khai a iwaduap vele a han ti supa chuta sang than khu ma chuan a ve hnai le ta sawa pawi pasal tha chuan ron bo le in chutia aron bo le chia chu sang than khu ma chuan a chem chu alo dan tleu sak zawa chuta sang than khu ma chuan pasal tha za sang a soi in malbaya chuan a in veng zo kai tan reng chuan in ven thei lo hun a om thei in ven hun a oma bo hun a om ti hi hria dreng turani
ati chu sherengin poi pasal tha in achem aron veile chia chu rang taka kun hniamin a hnei chil thuta poi pasal tha jak hnuaya chuan lu zokin adul chu azai phei tapok mai chu mi hun chung chu avarei lo te lul em poi pasal tha nung chon zong chuan sang than khu ma chu ading kak wa maya a hnung lama chuan poi pasal tha chu mit meng pual hru in ari lo chuak pur chu a hupa a thing thezui ngal noka chuta pasal tha za sanga chuan khu ma alo ti zawa sang than khu ma chu virle zokin a chem chu a phevuaya pasal poi pasal thalu chu alir ta hlol mai sang than khu ma chuan poi ho lam chu hoin midang in malbei chak in la omem a han ti chang faka poi ho chu tu ma tong zai reng rel an om lo chuta pasal tha za sang a chuan khaile phuar ra ule a han ti chuan poi ho chu an phuar khom mol mola poi pasal tha sang than khu ma tha tak sahmi matanga an khopa pulian khu malu an han hu zet chule tlangwal rual ho chu anin su man lo an mi man de chu an han chil ron ta mai ale pasal tha za sanga chuan e khai za ngai ula in beng dai teu khai kan lal hnen kan thlenanga kan lal ro rel na i hlan jok tiang u khai a ham ti a poi pasal tha an man te chu an ka le na te chu a thi zoi zoi mai chuta pasal tha za sanga chuan khaile kan zon lai pulian khuma ruang khoya nge in thu ruk a ham ti vin tuara a o chu rap om takani chuta pakhat chuan an om na sira phai ruang buk chu a han mel rula an han en chu pulian khuma lubunga le reng an mu chuan chulai hmuna chuan poi ho chu sam thu ngal vek mai chu an dua pasal tha za sanga chuan an tlangwal te chu a khap dai thei sam ani e ma se tlangwal ten kut thak noi na na an han hmang liam liam chu poi pasal tha an man te chu an duk chuk to mai ani ti chuan hlang te siamin pulian khuma ruang chu za takin an zona an mi man te nen chuan kholam an panta a ole tikhan bung thum na chu kan lo chiar zo le ta a bung li na po hi min lo ngei thla sak le theu don nia kalome